Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Scarlet Pimpernel chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a, he lehkhabu Mizo tawnga letlingtu hi Pu JF Laldailova a ni a, a chhuahtu Pu R Lalrawna'n chhiar min phalsak avangin a chungah ka lawm em em a ni. Episode hmasa lamah khan bung 16 na thleng kan ngaithla a, tun tumah chuan bung 17 na atangin lo ngaihthlak chhunzawm leh ila. Bung 17 na, Scarlet Pimpernel dik tak, Scarlet Pimpernel chhinchhiahna, sil nemna zungbuna han hmu ta chu a ngaihna hi a hre lo khawp mai a. Hmuh thiang lo hmu ang deuha inngaiin mi rawn phawk palh a hlau a, zungbun chu a tlan chhuahpui ta a, pangpar huanah a tlanpui a, ngun leh zual hian a han en dik ta a, he sil hi em ni French sawrkarin a phung hlauh taka a lo hlauh thin chu? Hei hi em ni Europe khawmualpui mihring zawng zawngina an lo sawi huai huai thin chu? Margaret-i pasal Sir Percy-a pindan te tak te maiah a lo awm reng mai maw? Sir Percy-a hian eng atan nge a lo hman ve a, chutiang kawnga han ngaihtuah rawk dawn chuan he Scarlet Pimpernel lem hi mitin mitangin an vawrh larin an ching lar tawh a, amah Margaret-i ngei pawhin a sam huih kir chehbehna rangkachak hairpin-ah Pimpernel pangpar Kak lem a hmang a ni lo vem ni? Chutiang rilru pu chuan mi tih thikin Sir Percy-a chuan Scarlet Pimpernel sil chu a lo chher tir mai pawh chu a ni fa hmiang. Chutiang thila Margaret-i a inngaihtuah buai lai chuan Sherry, Sherry, Margie, Sherry, khawnge i awm le? tiin nula tleirawl awpuam nalh tak mai hian a rawn au harh ta a. Suzanne-i kha a lo ni reng a, chu tleirawl lo tlan chuan Hetah a ni maw i lo tawm reng a, pangpar huana i awm thu min lo hrilh a, ka rawn zawng nghal che a ni. I chhun mumang nei lai ka rawn bawh buai che em? a rawn ti a, Margariti chuan, Ka nau dawn tuai, bawh buai aw kawng lo ve, lo leng teh, nun hlui ngai mi i nih ve ngai chuan i lo inkawm teh ang, ka khua a har thei teh a nia, a lo ti bawrh bawrh a. Suzanne-i chuan, Pasal atana mahni duh zawng tak mai han pawm chu khawhar te chu hrehawm lo tak che. Thuruk sawipui tlak pawh i nih ka ring ngam tawh lo, a han ti a. Margaret-i chuan, Ka nau dawn tuai, khawhar te chu la hre teh reng mai. Khawvel hi kan duh angin a lo kal hleinem. Thuruk tih lemah eng ang thuruk nge sawipui tur i neih tak a? E, ka hrethiam leh ta, i thuruk hi thuruk duhawm tak, hmeltha tak leh fel tak mai a nia sin. Sir Percy-a te nena tukzana inkawm ho reng reng an nia, a chanchin sawipui tur che pawh ka hre teuh mai thei a nia, a lo ti a. Suzanne-i chuan, Kei zawngin mipa kawm dan te hi ka thiam ve lo, sawi tur hi ka haihchham a, ka ngawi leh reng mai thin. Nang anga mi hrang zing pawha tlang nel zel thei nih hi ka chak ve em mai. Thu tak sawi phei chu ka thiam lo lehzual. Sir Andrew-a hian thil a nghak hlel a, thu tak leh thupuia mi luhpui phet hi a tum thin a. Mahse eng pawh han ti dawn ila, him taka ka pa a lo kal kai ve theih hma chu thu dang engmah sawi ngam a ni chuang lo, a han ti a. Suzanne-ina a pa Count de Tournay-a chung thu a han sawi chhuah takah chuan Margaret-i chuan Suzanne-i pa nunna la derthawn zia chu a hre chhuak leh ta zawk mai a. Pu Chauvelin-ana Scarlet Pimpernel a nihna a hriat chhuah vaih chuan Scarlet Pimpernel-a chu an manin an that nghal ngei dawn a. Scarlet Pimpernel-a ber a awm tawh loh chuan Count de Tournay leh midang tam tak mai chhanhim la ngaite nunna chu a ngaihtuahawm hle reng hlawm dawn tihna a ni ang. Chutia Suzanne-i a tawng bawrh bawrh lai chuan Margaret-i chuan a hma zana thil awm dan kha a han ngaihtuah chhuak leh ta hlawm a, Armand-a dinhmun derthawn dan, Chauvelin ana Armand-a nunna chu karfunga a hman dan leh amah Chauvelin-a ṭanrualpuia Scarlet Pimpernel-a an lo veh ruk dun dan te kha a hre chhuak leh a, Chauvelin-a thawm a hriat zui leh tak lo avangin a la hlawhchham ta zel a nih a ring a, a hlawhchham rih chhung chu Armand-a chu a ngaihtuahawm dawn tihna a ni ang a, chu chu Margaret-i lung tinguitu a ni reng bawk a. Mahse Sir Percy-ana Armand-a chhan chhuah a tiam avang khan Margaret-i chu a lungngai lutuk lo. Mahse, thil awm dan a han chhui zuiin Margaret-i chuan a thil tih rapthlak zia chu a hre chhuak ta thut mai a. Shovelin-a khan Scarlet Pimpernel-a kha a chhui fuh ta a nih a ring ta thut mai a. A rangkachak zungbun sil chu mang angin a hum ta tlawk tlawk mai a. Chutih lai chuan Suzanne-i khan, Sherry, Margie zawng ka thusawi i ngaithla tha duh lo em mai, thil dang eng emaw ngaihtuah i nei a niang, a lo ti a. Margaret-i chuan, Nei dang lo ve, ka tuai pawrh nei suh ei. Sawi zel rawh, ka lo ngaithla reng e. I nu pawh kan la be lungawi dawn chiang alawm, a lo ti a. Suzanne-i chuan, Ni e, tukin pawh chanchin tha tak mai hian kan chhungkua min rawn deng a, Lord Hastings-a kha a lo leng a, ka nu hnenah Tun atanga Nili ral hmaa England-a ka pa a lo thlen thlak ve kan beisei ngam tur thu min rawn hrilh a. Chutianga kan lo beisei theihna chhan tur chu ka pa chhan chhuak tura amah Scarlet Pimpernel-a ngei a liam tak vang niin a sawi. A sawi hmang chuan Scarlet Pimpernel-a chuan tukin zing khan London a chhuahsan anga a naktuk velah emaw Calais a han thleng anga chumi hmunah chuan ka pa te hnen an han inhmu dawn a ni awm e a ti a. A dang pawh a sawi zui awm a, mahse Margaret-i chuan a lo hre chang tawh lo. Suzanne-i thu sawi a, Tukin zingah London a chhuahsan, Calais khuaah ka pa nen an inhmu dawn. Han tih vel atang khan Margaret-i thil la hriat chian loh, hriat chian ngam loh, a thawi pawha lo ngaihbel fiamna chang a la hriat ngai loh thil chu a lo chiang ta thut mai ni hian a lang ta a. A pasal Percy Blake a tih loh, tunge? Chutianga milian fa programme nei midang awm, Sir Percy Blake-a pangaihsam leh zawm thaw tak anga lang thin, lehkhadin leh pawisa khelh ringawt atchilh anga lang, hmeichhe laka Scarlet Pimpernel-a hming that dan leh tlak tlum dan pawh thik thu leh itsikna tawngkam nena lo ngaimawh lek lek zawk thin kha an Scarlet Pimpernel-a chiah mai a lo ni tih a hre chhuak ta thut mai a ni. Engati nge a pasal chu chutia mahni lu zuar ang hrima a lo chet duh ngai le? Tuipui kam chawlh buka a thian Sir Andrew-a tena Pi Countess de Tournay an hrilhfiahna ah kha chuan Scarlet Pimpernel-a leh a pawl te chu an fiamthu duh ina awm hlei leh uanthuan thila chutiang thil chu ti mai mai angah khan an lo sawi tawh a. Tlawmngaih tawp khawk thil tih a nih avangin uanthuan thil tih ringawt zawng ni theiin a hre ta lo a ni. Mahse, engati nge Sir Percy-a chuan hun chu leh chen chu chutiang thuruk pawimawh a mahni nupui ngei a lo thlim duh chu ni le? A han ngaihtuah chuan Margaret-i chuan a tirah Sir Percy-a chuan hrilhhriat a rilruk zet anga Sankur Duke te chhungkaw hek thu avang khan thuruk han tawmpui ngam chi turah a ngai leh ta lova nih a ring ta a ni. Mahni hna pawimawh thawh ruk pah chuan Sir Percy-a chuan Lal chhungkaw tlangval awm tha duh lo, pawisa khelh at chilh leh zu leh sa tlan mai mai mi anga inlantirin tlang leh mahni nupui ngei pawh a lo bum thin tih a hre chhuak ta uar uar mai a ni. A hma zan te khan Pu Shavelin-a chuan Chhawng chung nunga Sir Percy-a mu kha a han phawk a, midang tumah han hmuh tur an awm tak loh avangin Shovelin-a chuan Sir Percy-a chu a rui mu der mai mai a ni tih a han hre chhuak ru tang ngem le. Sir Percy-a chu Scarlet Pimpernel-a ngei kha a lo ni tih a han hre chhuak ta tak tak em ni ang le? A pawi khawih han thuk zia tur hre lovin Margaret-i chuan a pasal chu guillotine-a an tih hlum hual atan a lo puan ta vek mai em ni le? A ni lo, a ni thei lo. Shovelin-a chuan a hre chhuak tak tak lovang, tiin Margaret-i chu a rilruin a inhnial buai nasa ta mai a. Margaret-i hmel dang sawp sawp mai a lo hmuh chuan Suzanne-i thlaphang chuan, Aw, Sherry, Sherry, eng i ti ta nge ni ta mai, i damsam lo vem ni? a lo ti a. Margaret-i chuan, Eng ti lo ve, damsam lo lo ve. Taka, tukin khan Scarlet Pimpernel-a chu vawiinah a tuan chhuak dawn i ti em ni kha? Ngawi teh, dawn tuai, mi lo be buai teh rih suh lawk, a ti ta a. Suzanne-i hrilh hai chuan a chhan zawt ngam lovin ngawih chu a lo chuh ta a. An inkawm fum fe thei dawn lo nia a lan lai chuan chhiahhlawh pakhat hian lehkha hi a rawn keng a. Margaret-i chuan chu lehkha ip chu a han hawng a, a chhungah chuan Sir Andrew-a hnena Armand-a lehkha an tih kha a lo awm a. Shovelin-a khan Scarlet Pimpernel-a kan rek fel tih kan inhriat ve leh i nutapa Armand-a lehkha kan man chu i tih boral atan ka rawn hlan ang che a lo ti tawh a. Hetih lai pawh hian Scarlet Pimpernel-a chu hrechiang tawk tawh leh. Rek fel tawh tlukah a inngai ang a, Shavelin-a chuan Armand-a inhek kawlh awk theihna lehkha chu a rawn thawn ta ni chiahin a hre ta a. Margaret-i khawvel a pik ta mup mai a ni. Margaret-i mang ang lutuk tuk bu ta hnawk chu Suzanne-i chuan a lo dawm vat a. Lehkha rawn kengtu chu Margaret-i chuan, Hei hi tu rawn pek che nge? a ti a. Chhiahhlawh chuan, Saw ti lai kawtthler kawia lo awm pa pakhat hian mi pek rual hian chu pa chuan, In pi chuan hrilhfiah kher ngai lovin thil awmzia chu a hre vek mai ang, mi ti a. Dover lawngchawlh hmun lam pan a tum ni hian ka hria. Sakawr tawlai lir a nghak mek a ni, tiin a chhang a. Margaret-i chuan, A tawk e, sakawr tawlai lir va buatsaih la, a hnuk turin kan sakawr chak ber ber pali lo va thlan chhuah tir rawh. Nang pawh ka dawn tuai, mi ngaithiam la, lo va haw leh mai tawh teh, vawiin ni hun zawng a pelh sawlh zo ta nih hi, a ti ta a. Ka rei, ka rei, eng thil nge ka tih tak, eng pawi nge ka khawih tak ni, a ti a, a indawm kun ta ngawih ngawih mai a. A ni taka, thil awm dan a han chhut chhuahin a pasal Sir Percy-a chuan ngaihngam takin Calais khaw lam chu a pan chu a ni a. A hmelma hlauhawm ber mai chuan tunge a nih hre chhuakin a sawl hnu a rawn chhui chho zel tih chu a lo hre hlek dawn lo va. Chu mi tuk zing chuan Sir Percy-a chuan an day dream tuipui lawngleng khan London Bridge chu a chhuahsan chu a ni phawt mai a. Thli ina a beng fuh chuan darkar 24 chhungin English Channel tuipui rek chu kal kaiin France tuipui kam chu a han thleng hman ngei dawn tihna a ni ang. Shovelin-a thung kha chuan sakawr tawlai lirin Dover lawng chawlh hmun a han thleng ang a, chuta tang chuan puanzar lawng chak chi a ruai ang a, Sir Percy a han thlen rual vel chuan Calais khawpui chu a han thleng hman mai thei bawk a ni. Puanzar lawng leng vei tawn sek za tam tak zingah chuan tu an nih an inhre hrang chuang dawn lo a ni. Calais lawng chawlh hmun eng hotel berah emaw chuan Sir Percy-a chuan Scarlet Pimpernel-a chhanchhuah nghaktu Count de Tournay leh midang raltlan te chu a han hmu ngei ang a, thil kan phiar ru emaw an intih lai chuan French intelligence pawl chuan an lo hual ru reng mai dawn niin a lang. Chavelin-a leh a hote remruat bawhbuai sak theihna dan kawng ngaihtuah chuan Margarete chu a hmeichhe remhriat ang ang chuan a phusa ta vat vat mai a. A pawina ber tur chu Chavelin-ana An lehkha manna zara Sir Percy-a te intawhkhawmna tur hmun tiam ruk a lo hriat lawk vek laia Margaret-ina a rinzawna a phek zawn a ngai ta bik tur chu a ni. Eng pawh ni se, Sir Andrew-a han zawn hmuh phawt mai chu thil tul hmasa ber niin a hre ta a. Bung sawm pasarihna Zin thawmhnaw dum nen a induang fel te te a, Margaret-i chuan Sir Andrew in lam chu a pan ta a. Sir Andrew-a chuan a ngaihna hre lo tak mai hian a lo chibai a. Thu danga inzawh engmah nghak lo chuan Margaret-i chuan, Sir Andrew, mak ti lovin min lo ngaithla lawk mai teh. In hotupa leh in thian chhuan tawlawl ka pasal Sir Percy, khawvel pumpuia Scarlet Pimpernel an tih kha tunah tak hian thi leh dam karah a leng mek a ni. A han ti ta phawng mai a, a thil lo chhawi chhuah dan chu a dik leh dik loh a la hre ngam lo a nih pawhin Sir Andrew-a lo phut zawk dan atang chuan a lo chhut dik tih chu a hre nghal thei mai ang. Sir Andrew meng buai han tawng chhuak pawh nghak hman ta lo chuan Margaret-i vek chuan ka hriat chhuah theih dan chu min zawt buai ting tang hrih lo mai teh. Ka hriat dan hi a dik tih chu i hai lo tih ka hria. Ka lo hre chhuak hlauh pawh hi chung lam hnathawh a ni ngei ngei ang. Kan chet vat vat chuan a chhanchhuahna hun pawh a la tlai lu lo mai thei. Mahse, keimah ringawt hi zawngin eng ka ang thei dawn si lo, a ti ta a. La hrilh hai hmel pu tak mai chuan Sir Andrew-a chuan aw ban zet hian, Ngawi teh, Pi Margaret Blake, i ngai hai a han ti hman chauh a. Margaret-i chuan, Nangmah kha lo ngawi teh zawk. An French sorkar agent hovin Dover khua a i lehkha an man sakah che khan Count de Tournay leh French mi pawimawh dang chhanchhuah dan tur inruahmanna lehkha kha an man tel a. Kha inremruat bawh zui tur khan vawiinah tukinah mai khan ka pasal Scarlet Pimpernel-a chu France ram panin a thawk chhuak ta a ni. Chavelin-a chuan Scarlet Pimpernel-a leh Sir Percy-a chu mi thuhmun a ni tih a hre chhuak tawh a. Calais khawpuia an han innang chingin an han inman ngei mai dawn a ni. an han inman vaih zawngin Lalber George-a thil tih theihna sang ber pawhin a chhan chhuak thei tawh lovang. Chu chang pawh chu ni lovin Scarlet Pimpernel-a kut lo nghaktu Count de Tournay-a leh mi pawimawh ral tlan tur tam tak pawhin an thih phah ve dawn tihna a ni ang. Engtin nge ni ang? Engtia tih tur nge? Ka finna leh ka theihna in a phat ta lo, a tih khum ta bawrh bawrh mai a. Sir Andrew chu a la ngawi ta reng a. Margaret-i mang ang chuan, A ni tak tak, Sir Andrew, chung ho mai pawh chu ni lovin ka nuta pa Armand-a ngei pawh an man tel dawn tihna tluk a ni. Tunah te hian Scarlet Pimpernel-a rawngbâwl ruin French sawrkar ka la bum emaw tiin ka u Armand-a chuan ngaihngam takin France ram tual a la leng a ni tih ka hria. Mi thangkamah an awk za ngei mai dawn. Ngawi lovin tawngka nen han phusa ve teh. Min la ringhlel fo em ni? Tawng chhuak rawh ka ti. Ka pasal chu a thihna turah ka phatsan duhin i ring em ni? A ti ta vawr vawr mai a. A hamhaih a han inthin harh deuh hnuah Sir Andrew-a chuan, Ring teh lah lo ve, nimahsela engti kawngin nge Pu Shavelin-a chuan chutiang thuruk tawp khawk te a lo hriat thei a, tu lo hrilh hriat kher kher nge ni dawn a? a lo ti a. Margaret-i chuan tap teuh chung hian, Keimah phiangsen hi mawle, i mi rin theih nan dawt chu ka hrilh lovang che. Scarlet Pimpernel-a hi tunge a nih hre lovin Ka u Armand-a nunna tlan chhuah nan thuruk hriat thiang lo chu ka chhui chhuak palh ta a ni. Keima thiam loh liau liau a ni. Mahse, thupha chawi khawtlai a sawt tawh lo. Eng emaw tal chu ti teh vat, ka pasal an that dawn, a han ti leh a. Chutah zet zawng Sir Andrew-a dinhmun chu a khawlh ta hle mai. Scarlet Pimpernel a nihna leh awmna sawi puang lo turin chhe chham meuhin thu a lo tiam tawh a. Margaret-i chu thil engkim hre chhuak tawh anga ngai a, Thuruk han sawipui bawrh bawrh chu thil dik chiah a nih leh nih loh a la hre ngam ta lo va. Mahse, an indang chep ta hle mai si. A der tala han peh hel tum hian lo ngawi lawk teh Pi Margaret, chet dan tur reng reng min hriat tir ta lo mai. Kei chu Scarlet Pimpernel-a thupek engkim hlen tura thian 18 dang nena thutiam ve tu ka nih chu phat rual lovah lo dah ta ila. Tunah hian engti turin nge min duh ber a? a ti ta a. Margaret-i chuan, Chutiang chhia in lo cham tawh avanga amah chhan nana in nunna in hma theih a la ngai lo vang. Amah ka zawn chhuah theih dan tur chu min hrilh ringawt mai teh. I hnenah hian ka han inpuang law law mai ange. In hriatthiam lohna eng emaw avangin ka pasal nen hian hun rei tak chhung nupa angin kan lo awm tawh lo va. Chu in hriatthiam lohna avang chuan ka pasal hian thuruk engah mah min ring ngam tawh lo va, ama ze dik tak ka hriat lohna turin a ze phuah chawpin ka mit mi lo tuam sak tluan chhuak kha lo niin tunah chu ka mit tuamna chu ka phelh ta a, khua ka hmu leh ta. Nangina min puih loh zawngin ka pasal chu an ti hlum ngei dawn a, ka pasal ber a awm tawh loh chuan kei hi chu lungngai leh lunglenga thi ve tur ka ni sa mai. Chuvangin i mipuih ka ngai a ni, a ti ta a. Sir Andrew chuan, Mahni ringawta ka lei han kal thleng thei tur chu i ni lo tawp phawt mai a, kal luih i tum tho tho dawn a nih chuan rem i tih dan ang angin mi tir kat mai teh, i thu ang angin ka awm nang e, a ti ta a. Margaret-i chuan, Chuti a nih dawn zawngin Dover lam panin mi rawn zui ve chawt mai teh. Zan khaw thim hnuah Dover khua a tuipui kam chawlh bukah khan inhmu ila a tha ang. Chawlhbuk mitena a hmel an hriat tawh avangin Shovelin-a zawng chutah chuan a dak ngam kher lo vang. Dover-ah chuan man chawia hawh tur puan zar lawng kan ngaihtuah ang a, nang chu ka chhiahhlawh angah i inchei ang a, a zan a zanin ka lei chu kan kal kai dawn nia, a ti ta a. Chu remruat ang chuan Margaret-i chu a tawlai lirin a tlan hmasa ta a. A han insiam fel ve hnuah chuan Sir Andrew-a chuan sakawrin a um ve ta a ni. Bung sawmpariatna, chin hriat loh ramah. Margaret-ina tuipui kam chawlh buk a han thlen chuan zan a lo rei hle tawh a, kawng lakah sakawr a thlak zing bawk a. Margaret-i chuan darkar riat chhungin Dover khua chu a han thleng hman tawk a. Jalibana leh Sally-i te pa fa chu khum ata an lo zuang tho va, an khuallian ngaihsak chuan an phe vat vat mai a. Margaret-i chuan. Min ngaihtuah suh u, zan riah pawh ka tum lo. A rem chuan he pindanah hian darkar hnih khat lek ka chawl hahdam chauh zawk nange. Tui phone ina kam lam a pan ve leh puanzar lawng remchang hmasa bera kal chhuah leh mai tum ka nia. Ka tawlai lir khalhtu leh ka ṭhuihhruai midangte hi chu ka hnutchhiah mai ang. Ni engzat nge ka thang bo dawn pawh ka sawi thei lova, ka mihruaite hi ṭha takin lo enkawl ang che u. Eitur erawh chu tlem mi han chhawp teh u. Chhuan lum kher pawh a ngai lovang, Sir Andrew pawh a lo kal dawn a, a lo thlen ve leh ka pindanah hian rawn tir vat ang che u, a ti a. Jelibana te pa fa chuan, Aw le, tiin an lo chhawn a ni. Aw le ka pi, chu a ti awlsam mai nanga Pu Jelibana ngaih chu a tha ta hlek lo mai a, Sir Percy-a chu a mi ngaihsan mi leh ngainat mi tak mai a lo ni thin a. Chuta a nupui Margaret Blake-ina Tlangval angreng Sir Andrew-a a rawn tlanpui ta mai chu thil tih chi niin a hre ta lo tawp mai a. Mahse, Pi Margaret Blake-i chuan pindan luah man leh chaw ei man chu a hlei hluakin a pe dawn tih a hriat avangin Lady Blake-i thil tih mak tak mai chu sawisel tinah a tin phal chuang lo. Sally mak ti lah chuan a rilruin Lady Blake-i chu tlangval tlanpui ta vekah hlim hmel a va han pu lo ve mawle tiin a lo ngaihtuah ve mek bawk a ni. Chumi October thla zan chuan Dover khuaah thlasik a lo lut tan hman tawh a, Sir Andrew a lo nghah lai chuan Margaret-i vawt ti chuan pindan thuk mai chu a lo hnaih a. Chhiahhlawh incheia Sir Andrew a rawn induang khawtlai chu Margaret-i duh ai daihin a lo thleng har a. A lo thleng ve ta hram chu Margaret-i chuan thil awm dan a han ngaihtuah chiang ve a, hotel neitute ngaia thil mawi loh dan tur chu a hre chhuak ve ta a. Margaret-i rilru chu a nuam ta hlek lo mai a. Jelibana te pa fa lo ngaihdan turah chuan Sir Andrew-a chu a zan a lai lai a, nula tlanpui ve ta cheng. Chhiahhlawh incheia a rawn inchei chhuak chu thil nuihzat thlak tak mai tih hi a ang reng dawn a ni. Margaret-i chuan Sir Andrew-a rawn inchei danglam chu a lo en vang vang a. Pu Jelibana te pa fa mitmei veng lo lek chuan a nui chhuak ta hawk hawk a. E khai, ka chhiahhlawh pa chu hmela belh phetin i rawn induang a ni maw? a lo ti a. Pu Jelibana chuan Sir Andrew chu a lo bel chiang mek bawk a, ani a lo inchei danglam leh ta zel chu Lady Blake-i nen an tlan dun a nih ngei a ring nghet ta. Hawihhawm phungthlua nuih pawh nui chhin eih duh lo chuan wine chu a thli a, thutna a rem sak a, an thupek dang nghak chuan ngawi rengin a lo vil ta a. Jelibana rilru put hmang lo hriat sak ru reng chung chuan Margarite chuan a hnenah, I ti lawm awm e, Mahse, thu eng emaw sawi kan duh a, min buaipui kan ngai hrih lovang, i hah manah hei hi lo dawng rih phawt mai teh, a ti a. Rangkachak tlang pathum emaw hi a han pe a. Pu Jelibana han kal kian dawn lai mek chuan Sir Andrew chuan Margarete hnenah, Ngawi teh, Lady Blake, chuti maiin Pu Jelibana hi lo ṭin rih teh suh. Tunah tak hian tuipui rek chungah thlipui a tleh niin an sawi a, chuti a nih si chuan zan in chu kan thawk chhuak thei dawn lo tihna a ni mai. Thlipui tak tak chu a ni lo va, mahse England lam hawia a rawn beng avangin a inher leh hma chu puanzar lawnga han kal chhuahna chi a ni lo vang, he chawlhbuka kan tap rih hi a ngai dawn tihna a ni mai, a lo ti a. Margaret-i hmanhmawh mang ang chuan, Khai khai, chu zawng a ni thei lo vang, a tih dan tur kawng han ngaihtuah teh, hun rei lo te pawh khawtlai thiang kan ni lo, a lo ti a. Sir Andrew chuan, Ka lo tlaina chhan kha i hre kher lo vang. Dover ka lo thlen ve leh khawchin ka zawt thli thlai nghal a, tuipui kamah te ka zuk kal hman tawh a, lawngmi reng rengin zan in chu khawchhak lam hawia tumah an kal chhuah theih loh tur thu min lo hrilh zel a ni. I hre chiang em? Tumah an tia nih chu, a ti ta a. Margarete chuan, Tumah tih awmzia chu a man thiam ta nghal mai a. Amah Shovelina ngei pawh tihna a ni tih a han hriat chian hnu chuan ngaihṭha hmel pu tak hian Jelibana hnenah, Chuti a nih zawngin Pu Jeliband riahna tur pindan min ngaihtuah sak a ngai dawn tihna a nih tak chu, a ti ta a. Pu Jelibana chuan, Chu zawng ka ngaihtuah vat ange, Sir Andrew tan pindan hran a ngai kher angem? a lo ti a. Margaret-i nena mit insiai khuma an nuih ruk deuh tat tat hnu chuan Sir Andrew chuan, Ngai e, Chawlhbuk dangah ka insawn dawn hleinem, kan pindanah chuan sathau khawn var inchhi sa lo dah ve ve ang che. Kan pi hi i duat thiam phawt chuan Sir Percy-a'n mawi tawk takin a la rul ang che, a lo ti a. Jalibana kal kian hnu chuan Margaret-i chuan Sir Andrew-a chu thil chinchang a zawt thli thlai ta a. Sir Andrew chuan, Eng dang vak ka hre lo, lawng mi ka zawh apiangin. Zan ina an kal chhuah thei loh tur thu min lo hrilh hnuah zan in tlaia sakawr tawlailira pa pakhat a lo thlen thu leh chu mi ina France rama kal kai vat theihna dan a zawh vel thu min hrilh ta bawk a. Chuta tang chuan amah Chauvelin-a pawh tunah tak hian Dover-ah a la tangkhang ve tih a hriat ta mai a, tangkhang tur rau rauvah ka ngaih a ngam ta sar mai a ni. Sir Percy-a erawh chu a chanchin ka hre lo. In day dream hi rinawm lutuka tuk a nih avangin thlipui pawh tawn lui mah se, in lawngpu hi lawng hnathiam chung chuang a ni bawk a, an ngaihtuah awm lo vang. An kal chhuak lui a nih loh pawhin Gravesend lawngthlunna thli up lama a inthlun veng veng a rinawm tiin a chhang a. Sir Percy-a nungchang nuihzatthlak tak tak leh titi khawchang dang sawi a, darkar khat aia rei an inkawm hnu chuan mu turin An pindan ve ve chu an bel ta a, mahse, Margaret-i rilru phawk lek zauthau chuan muthilh zai reng a rel thei lo. Bungsawm pakuana ka lei lawng chawlh hmun a hah tehlul nen Margaret-i chuan chhin khat pawh a chhing lo. A zing tho chhawng hnuaia a zu chhuk coffee inna pindan zauah Sir Andrew chu a zuk hmu a. Ani Sir Andrew chuan tuipui kama an khawthlirna pisa te chu a lo zu tlawh dim diam tawhin Khawchin te pawh a lo zawt thli thlai hman vek tawh a, tuipui chung thlipui chuan han tih a la neih loh thu te a lo hre vek hman tawh a, bang ta thut pawh ni se, tui phone kam leh hun nghak a darkar sawm zet an la awm tho tho a ngaih rih tur thu a lo hrilh a, Margaret-i nghak hlel awm ngaihna hre lo chu a vei a vei ringawt mai a ni. Sir Andrew-a chuan puanzar lawng chak ber chi a lo ngaihtuah lawk a, Mahse, thli a han reh deuh a, an han kal chhuah theih meuh chuan tlai dar nga a lo ri tawh a ni. Khawthim felah France khawmual chu an chuang kai ta a. France leilung a han rah lai chuan Margaret-i chuan thil awm dan a han ngaihtuah a. Chutih lai chuan a pian a seilenna France ram chu han lawm ngaihna pawh hi a hre tawh lo va. An chhak mel 300 vela hla Paris khawpuiah chuan A za telin mihringin an mihring puite lu an la tan reng tih a han hriat chhuah leh chuan lungchhiatna ringawtin a khat a, mahni ram leilung rawn rap leh ta e ti lo chuan lawmna reng reng a nei lo. Mipa in lukhum sen an khum a, an lukhumah chuan an helho puanzar rawng chi thuma chei chhinchhiahna hi an tawn fur hlawm a, an hnamchawm hel thu politics lo chu an titi ah thu dang a leng lo va. French mipui hlim thei em em thin khan lungawi loh entir nan an hmui an pet sawi a, mi rinhlelhna mitmeng kawi nen chauh khua an lo hawi tawh hlawm a ni. Mitin mai chu mahni thenawm khawvengte enthlatu leh kawktu an ni vek tawh mai a, fiamthua thu cheh mai mai pawh hi a ngamawm tawh lo va. Zan kawtthler dunga Margaret-i te pahnih inzui an lo hmuh chuan Kan milian zahawmi te an ni maw? tih leh Kan English inthen miliani te an ni maw? tih angreng tawngkam te hian an hriat tham lek lek turin an lo tawng el khum thin a. Chutiang mai an tih bak chu ngaimawh awm turin engmah an lo tih lem lo. Sir Andrew chuan Sir Percy-a chu Lechet Greece Hotel-ah kan han hmu mai thei tiin Margaret-i chu a lo hrilh lawk tawh bawk a, chu mi hotel lam pan chuan an inhruai ta a. Kawtthler zim tak tak leh rimchhe tak takah te an inhruai tlang a, kawtthler penga a bahlah loh danah leh tumah kawng chin a zawh loh danah Sir Andrew chuan Calais khawpui veng chengker pawh a lo hre bel hle tih chu a hriat thei a ni. Vaukam atanga mel chan ve vel tur awm a hla a, veng hmawr lama hotel te tak teah an lut dun ta a. Inchhung an han lut chu Margaret-i chuan ṭawp hi a ti ngang mai a, banga lehkha bel te chu A khawk pawrh tiam tuam hlawm mai a, an thutthleng te pawh chu nghen chhan tliak tawh te hi an ni nual hlawm a. Bangah chuan hawrawp lian pui mai hian zalenna, intluk tlanna, in unauna tih thuvawn hi a inziak kulh mai bawk a. Margaret-i chuan ṭawp hi a ti khawp mai a, a awm ngaihna hre lo chu chhuat laiah chuan a han hawi tawi ringawt mai a. Hotel neitupa hnenah Sir Andrew chuan French ṭawng hian English khualzin kan nia a han ti a. Hotel neitupa chuan hnamchawm puanzar lema chei chhinchhiahna chu a tukhumah a lo tawn ve bawk a, aw zawi te hian, Kan English inchhek miliani te an ni maw? a han ti sap a. Romola a hnar hup chung chuan Margaret-i chuan, Hei hi i hotel sawia chu a ni ngei a maw? a lo ti a. Sir Andrew-a chuan, Ni ngei e, a chhiat a that thu hla ah erawh chuan ka chiang ngam lo zawk mai teh ang, tiin a chhang a. Margareti thut tumna thutthleng a vaivut kai chu a han hruk fai sak mawlh mawlh a. An hotel neitupa lah khan a mikhual lo thleng thar te chu ngaihsak zui ta nge pawh a ti lem lo va. An hnamchawm lalna ramah chuan khual lian leh hnamchawm khual chu ang khat veka en tur hi an ni tawh a. Milian khual lek phei chu an laka inchhut ngen viau tur ni hian hotel neitupa chuan a hria a ni. An chawchhum nutar lam pakhat hian satui siamna saruh kawl munna bel chu a lo chawk hauh hauh a. Sir Andrew chuan, Khaile, hotupa, zanriah tur eng emaw kan duh teh ang. Kan pi khan thil hmui tui tak mai eng emaw a chhum niin a lang a, ṭam chhawl lek lek tawh a lo ril ṭam ko ham tawh. Ka pi hian satui khuh hriang khat chu han intem vir chhin nan tal a duh a rinawm e, a han ti a. Chutia, mahnia bengvar chhuah mai loh chuan tumah in rawn ngaihsak tum hek lo. Hotel neitupa chuan chhuat kila a chil han pik puat pah chuan kan milian ten awma te pi tu hian satui an duh a ni awm chu a han ti sap a. An chawchhum nu hmaah chuan khuh hriang hi a han dawh a, an chet tawp dan a han hmuh chuan Margaret-i chu a lo ner ru sawk sawk mai a. Mahse Sir Andrew-a chuan an chet dana en tur hi an ni law, hmuihmer chu siam tui thei deuh an nia a lo ti a. Mahse Margaret-i chuan ei lampangah zawng Sir Andrew A engah hi ka chak lo ve, a ti ta a. Hotel neitupa chuan satui thleng khat leh wine um khat chu a rawn chhawp ta a. Margaret-i chhiahhlawh lem atang Sir Andrew chuan, Lady Blake, engmah hi iai lem lo hian ei luih hram hram tum teh, kan thil tih tumah hian thahrui la mamawh nasa mai dawn a nia, a lo ti ru sap a. Margaret-i chuan til tip chung chung chuan satui leh a tak chu a han hawpin a han ei lui ta hram a. A rin ai daih chuan an lo siam tui a. Sir Andrew-a chuan, An lungawi lohna tur zawngin chet loh i tum hram teh ang, kan thil zawh duh min chhan that duh loh hlauh zawngin a pawi dawn em a nia, a ti a. Chutah hotel neitupa hnenah chuan French tawng hian, Ngawi teh ka pu, in veng thlerah hian tunlai English mi in hmu ngai em? a han ti a. Hotel neitupa Brogata an tih chuan, A hmuh thu ringawt chu hmu zeuh zeuh e, tiin a chhang a. Sir Andrew-a chuan, In hmu zeuh zeuh ta ve ang, zu duh hnam English mi hi chuan wine thlum tha awmna te hi chu hai bik hek lo. Nanga wine phei hi chu an fak thei ngawt thin asin. Kan thu danga lai chuan he kan pi i pasal English mi pahleitling lam hi i lo hmu ngai em? Ka lei khuaah hian sumdawngin a lo zin fo thin a nia, a han ti leh a. Brogata chuan, English mi pahleitling lam i tia lo, hmu dawn lawm ni, vawiinah pawh a lo lang asin, tiin a chhang a. Chutah a lukhum a phawk a, Sir Andrew-a dah chu a han khum chhin a. Kut zai zir pah hian, English mi, milian zahawm tak, hetiang lukhum pawh khum ve, incheina lama uluk tak, pakhan sang lam chu hmu e, tiin a mi hmuh hmel hmang chu a han sawi fiah leh a. Margaret-i chuan Brogata hriat tham mang loh tur hian Amah Sir Percy-a ngei a nih chhiava chu a nihna thup tum pawhin a inchei danglam lo tihna a nih dawn chu a va han zia ta lo thin em ve le aw. A kal lehna lam han zawt vat teh a lo ti sap a. Zawh hran pa ngai lo chuan Brogata chuan a kal chhuak leh ta a, a chhuah dawn chuan zanriah lo chhum kep turin mi a chah nghal asin. Sakawr tawlailir a ngaihtuah danah len duhna a nei a ni ang a han ti zui a, chu bak chu engmah a sawi zum duh ta lova. Sir Andrew-a thu han zawh leh pawh chu chhang duh lo chuan a kalsawn leh ta a ni. Bung sawmhnihna, beiti sei thei thil. An pahnih chauva an han awm hnu chuan Margaret-i chu a phur ta ngang mai a, Sir Andrew, ka lawm lutuk, amah Sir Percy-a ngei chu nungdama a la awm kan hmu dawn tihna a nih chu, a han ti a. Sir Andrew chuan, Khaih khaih, tawng ring mai teh suh. Tunlai France ramah hi chuan bang pawh hian beng a nei a ni awm a nia, kan tawng fimkhur viau a ngai ang, a lo ti a. Margaret-i chuan zawi deuh zawk hian, Eng pawh ni se, tun darkar emaw mai hian Sir Percy-a chu kan hmu dawn tihna a ni ta reng reng mai a, a lawmawm lehna pakhat pawh kan mihring pa Shovelin-a kha a lo la thleng ve lo tih a hriat chianna hi a ni, a ti a. Sir Andrew chuan, Ngawi teh, Pi Margaret, chuti maia eng thawl tur chu a la ni lo ve, i thla bar hlauvin ka hrilh ngam lo mai che pawh a, Dover khua a kan la awm lai khan amah Shavelina ngei chu ka hmu zauh asin. An French puithiam kawrfual hian a inchei a, Calais lama kal kai tur puanzar lawng pakhat a lo ngaihtuah ve mek a ni. A lawng zawn chu a hmuh ngei pawh ka ring a, chuti a nih si chuan kan kal chhuah atanga darkar khat aia rei lova a lo thawk chhuak ve ngei dawn tihna a ni ang. a ti ta a. Margariti han hlim tan hmel chu a ngui leh ta rawih mai a. Calais khawpuiah hi chuan England a ang tawh lova, French police chuan tu pawh mai hi duh hun hunah an man thei tawh a, hnam dang lek phei chu hriat hran an awl leh zual a, an man duh zawng tak an ni nghe nghe thin a ni. Calais khawpui a lo thleng ve ta a nih chuan Shavelin-a chuan police pawl chu Sir Percy-a zawng chhuak vat turin thu a pe thei tawh ang a, ama thuam ngai ngaia la inthuam Sir Percy-a te ang chu Awlsam tein an rek chhuak lawk thei mai ang. Scarlet Pimpernel-a dik tak a nihna anga an man vaih phei chuan darkar 24 chhung pawh a nunna an zuah kher lo vang. Paris khawpui khera a chung thu rel a ngai a tih erawh chuan thu dang. Hemi ni October ni hnih hian Armand-a te, Count de Tournay leh France ram lalber lam tang milian eng emaw zat chuan Scarlet Pimpernel pawla palai pahnih chu inhmuhna tura an intiam Father Blanket-a buk an tihah chuan an hmu ang tia rorel thluk tawh a ni a. A hma chawlh kar khat aia rei tawh mah a England atanga France rama lo haw leh Armand-a chuan an French lal chhungkaw rimnam milian biru ho chu a zawng khawm ang a, England ram hmun ralmuanga ruk chhuah atan an inhmuhkhawmna tur Father Blanket-a bukah chuan a hruai khawm ang tih a ni a. Armand-a chu Scarlet Pimpernel pawl puirutu a nih tumahin an la hriat loh avangin an mi chhanchhuah hual te chu a fawmkhawm theih ngei an lo beisei bawk a ni. An remruat a khaw lo zo ta tih hre hlek lovin an hmun tiamah chuan an kal khawm ngei chuan a rinawm bawk a ni. Lehlamah chuan Sir Percy-a khan an remruat thu chuanna lehkha chu Shavelin-a leh a hoten an man hlauh tih a lo hre chhuak tawh bawk a, an remruat sut leh thu han hrilh kual chu inmantirna ngei ngei tluk a nih hriain Sir Percy-a chuan a hote zinga tumah a tir duh ta lo vang a. Chutiang thil hlauhawm han su tur chuan amah ngei han kal a tum a nih a rinawm ta hle a ni. Sir Andrew-a kuta thuruk lehkha an hlan a, keimah ngei hi naktukah ka liam dawn tih thuziak chuang atang khan chu chu a chhut chhuah theih mai a. Chutiang thil a lo nih tawh si chuan English mi khual zin satliah ang maia France rama han zin thin Sir Percy Blake-a kha Scarlet Pimpernel-a chu a lo ni tih hriain a mi chhanchhuah tumte rualin an man tel ngei ngei dawn tihna a ang ta hle mai. Chung zawng zawng chu Margaret-i chuan a han suang tawh a, Sir Andrew hnenah chuan Heta zanriah rawn lam tur a nih chuan tun atanga darkar khat ral hmain a lo lang leh dawn tihna a ni ang a, Shovelin-a chu darkar khat velin kan lo khalh hlauh va, he darkar khat chhung hian Sir Percy-a nen kan pathumin tuipui zau lamah lawngin thui tak kan lo inkar chhuak leh hman tawh dawn a ni. Tichuan ka pasal chhanchhuah kan tumna hna chu kan thawk zo tihna a ni mai ang, a han ti ta a. Mahse, Sir Andrew chuan, I remruatah Sir Percy-a mizia i la chhut tel lo a nih chu. I sawi ang khan amah ringawt chu tun darkar la la hian an mi ban phak loh tur tuipui zau lamah kan hruai chhuak hman na meuh ang. Mahse, Percy-a chuan chu chu a duh dawn hlek lo a nia, chhan chhuah a lo tiam laklawh tawh Count de Tournay, Armand Saint-Just leh ram pakhat mi pawimawh nunna uiawm tak tak te chu he van hnuai khawvelah hian a phatsan chu ring duh suh ang che, tiin mei nei tak hian a lo chhang a. Margaret-i chuan, A ni dawn tak. Ka lo va han nikhua lo em? Mahni pasal te hmakhua chauh ngaih a zarah ka nu ta pianpui ngei thih tur leh dam tur pawh ka lo hre chang tawh lo va ni maw? Mihring hi a lo va han tenawm theih ngai em? A ti ta tlawk tlawk mai a, Sir Andrew-a chuan, Indem lutuk duh lem suh, khawvel mi dan ve tur reng alawm. Amaherawh chu han ngaihtuah nun leh mah la, Sir Percy Blake-a hi hun hlauhawma chutiang mai maia thihna leh nunna thila a kut nghaktute phatsan leh mai mai mi a nih dawn chuan English milian tlangval 20 rual ve laiin hotu ber atan an thlang duh lo tawp ang tih hi thil chiang sa a nih i hre mai ang, a lo ti a. Margaret-i chuan, Hre mai ang, ka tan chuan thil zahthlak tak a ni. Engpawh ni se, hun a chep tawh si a. Hetia kan pahniha a lo thlen hun lo pawng paw nghah ngawt ai chuan amah zawng chhuak tura a tu zawk emaw kan vah chhuah a tha zawk lovang maw? a ti ta a. Sir Andrew chuan, A nih, a hmeichhia zawk khawlaia mahni a vah vah thu awm hek lo, pindan fianrialah lo inkhung tir la, tul thluah lo chuan chuta ta chu lo mawm chhuak hlek suh ang che. Sir Percy-a pawh lo thleng mah se, midang lo hmuh ve theih turah chuan I inlar chhuak tur a ni lo, tiin thu a chah a. Margaret-ina chutianga awm a lo tiam hnu chuan Sir Andrew-a vek chuan, A nih leh, ka kal chhuak ta nge, ngaihṭha takin lo awm ang che, darkar chanve chhunga Sir Percy-a ka va zawn hmuh loh chuan ka lo kir leh ang, heta min lo thlen khalh daih tawh beiseiin ka lo lut leh ang, a ti ta a. Chuta an han inchhuahsan ta chu inchhawng pindan tukverh puanzar phen atangin Margaret-i chuan a lo thlir liam a. Mahni chauva a lo awm tur chu Margaret-i chuan muan awm a ti chiah lo. A pindan kawngkhar chu a chhung lamah a kal a, a pindan puanzar phen atang chuan chhawng hnuai pindan zava thil awm zawng zawng a lo bihthlak theih vek avang chuan a awmna chu khan tha leh remchang a ti ang reng hle thung a. Bung 21 na, Puithiam Shovelin-a zanriah lam tura Sir Percy-a a lo kir leh chu a hun tawh a, chumi hria chuan hotel neitu Brogat-a chuan chaw ei dawhkan pakhat chu a lo buatsaih lawk a, chutia tukverh puanzar phen atanga a neitupa che vel a lo thlir ruk reng lai chuan Margaret-i chuan Sir Percy-a pawh chu lo lut teh ta reng mah se, engtia a lo tih theih dan tur reng a hre thei lo va. Mi hmuh a, a lo biak chu thil hlauhawm a ni dawn si a. Hun remchang lo chan reng a, Shavelin-a'n a rawn veh tih lo hrilh vat chu a tih theih tawk a ni mai a. A chhan chhuah hnathawh thulh tir tur phei chuan thlem theih rual a ni lo vang. Chutia Sir Percy-a lo thleng thawm a lo beisei lai chuan Margaret-i chuan mi pahnih lo kal thawm hi a hre ta a. Chumite chuan hotel kawngkhar chu an rawn nam hawng thuai a, pakhat chuan, Hello, hnamchawm unaupa Brogat, a rawn ti a. An lo lut hmel a han hmuh chuan Brogat-a chuan, Puithiam kut dawh lampang a ni ni pek maw? a lo ti sap a. Lo lut thar pakhat chuan puithiam kawr fual a ha a, lukhum parh hi a khum bawk a. Mahse, a ko bah puan chu Brogat-a hmuhah a han keu zauh va. Chutih hun laia sawrkar mi pawimawh tena an awrh ang chi, Hnam puan zar rawnga tial rawmawl hi a lo awrh a, chutah zet zawng puithiam kut dawh a lo tih mai hlau chuan Brogat-a chu a khur titih ta zawk a ni. Puithiam inchei a inchei chu Shavelin-a a ni tih a han hmuh chuan Margaret-i chu a thla phang nasa ta mai a, Brogat-a chu a mikhual neih chin te han zawt thli thlai ta hlauh se emaw, amah Shavelin-a leh a mihruai chuan pindan chu rawn dap kual emaw ta zawk se chu Margaret-i dinhmun chu a awhawm lo nasa mai dawn a ni. Mahse chutiang ti hmasa lo chuan Shavelina chuan sa leh satui khuh hriang khat leh wine um khat a lak tir hnuah Brogata chu lo inthiar bo rih turin thu a pe ta a. Brogata kal kian hnu chuan Shavelina chuan a mi rawn hruai luh Degat tia a koh hnenah chuan an English puanzar lawng chu inchhui zik tluak thei ta lo chu a ni a, mahse Captain Jude Lee-ana Chutia chhun zan zawma Kalei khawpui a lo en thlak zawngin a lawmawm e. Tuipui kam hrul kham kara kal khan zawng zawng pawh in veng ngun zel a maw? a han ti a. Degata chuan, Veng ngun zel e, mahse Father Blankard-a buk an tih awmna hi kan la hre chhuak thei lo va ni. Tuipui kam hrula sangha man mi in za tam han pawng paw phek zawn ngawt mai lah chu police awm zawng zawng thaw pawh in daih dawn hek lo, tiin a lo chhang a. Shavelina chuan, In ti tha e, Mahse kan English mihringa zawng chhuak tur chuan Captain Jude Lee-a chu police tirh belh tir rawh. Dawng dah vang emaw a an hmuh hnu an chhuah palh leh vaih emaw a nih zawngin a pawithui zia chu a tisualtu hnenah guillotine-in a la hrilhfiah ang. Tunah Captain Jude Lee-a hnenah chuan va tlan ta la, hetah ka hnenah hian police paruk rawn tir vat turin va hrilh rawh. Taka, amah inman hunah chuan he mihring hi a tha tawpin a lo tang ngei mai dawn a, mahse tumah ina a chunga hriam hrei chelek lovah ka tih kha a hote pawh a tam thei ang ber kan vai khawm theih nan amah hi a nung chunga man ngei kan tum tur a ni, a ti a, Degata chu a kal chhuak ta a. Engemaw china han reh hnuah tu emaw hian British hnam hla kan sap lal duh bera tih hla sa chungin hotel chu a rawn pan ta a. A han ngaihthlak chian chuan Margaret-i chuan a pasal Sir Percy-a aw ngei a ni tih a hre chhuak ta thut mai a, ralkhel rawl lo chhuah ngam a ni tawh si lo. Margaret-i tan chuan hun kal lai chu a ding ta chawt mai a ni ber e. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah bung 22 na atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.